Return of Rosema, ziaktu Tochhawng Ruata, bungkhatna. Engpawh ni se, he thil i hre reng rawh. Mizoram a i rawn luh leh rual rualin i thi nghal dawn tih hria ang che. Ka hria lawm. Mahse, ka pian ka seilenna, ka nupui duh tak ruang zalhna hmun, ka ram hi ka biruk san reng thei hauh lovang le, ka lo ti a. Ka hrethiam khawp mai che. Mahse, i boral chuan tunge he naute duhawm tak hi enkawl anga engtin nge a awm zui tak ang tih hi ngaihtuah ang che. Umm, ka lawm e thianpa. Engpawh ni se, ka lam atang awm chhun i ni tih ka hria. I thu pawh awih ka tum ngei ang. Engkim avangin lawmthu ka sawi tak meuh a nia aw, ka ti leh a. Chutiang engmah sawi suh, ka nunna min chhan him sak hnem zia te kha ngaihtuah ta che. Tun dinhmun ka thlen theih nana i hnathawh zawng zawng te hi ka dam chhunga ka rulh zawh sen lo a nih hi. Kal tawh teh, thawm a awm tlat. Hei hi keng la, i tum ram chu i thleng thei em em ang. Khawchhak lamah chuan kal miah suh ka tih kha aw. A hlauhawm lutuk, ka thiana chuan a ti a. Awle, ka lawm e, dam takin le. Ka fanu thlasawm pakhat mi chu ka pawm nawlh a, chak zetin kawmkarah chuan ka pil bo zui ta nghal a. Ka thianpa in ka ipte a rawn nawr luh pawisa leh ka fanu chiah chu bungrua ka nei a ni mai. Vai rama tlan bo tura min ti avangin vai motor remchang man hman ngei tur chuan khawvar hmain chak zetin kawngpui lam chu ka pan ta thuai thuai a. Hun leh kum tam a liam hnuah chuan ka pa min ngaihtuah suh a nuam khawp mai. Nimin khan eng eng emaw buaipuiin ka buai a, ka nu thlan pawh ka tlawh hman lova, vawiinah kan tlawh ang. Nanai pawn nuam a tih hmel khawp mai, awki zang vah chuan a rawn ti a. Ka fanu a hlim hi chuan ka hlim a ni mai, a lungngai a nih chuan ka lungngai a ni mai. He khawvela ka neih chhun tak meuh a ni si a. Bawihi, ka thusawi kha hre reng la, hmelhriat loh bulah fimkhur tur ka tih kha. I nu thlan in tlawh a nih pawn, i nu thlan i tlawh a ni tih tuman an hre tur a ni lo a nia aw, ka ti bul hmuk a. Nuih har har pah chuan, Awle, mahni nu te thlan tlawh a, nu thlan a ni lo tih chu harsa awm mang e, a rawn ti a. Ka kiai suk a, A ngai sia lawm, i thei tih ka hria, i thei ngei bawk ang, ka ti leh a. Awle, thlalak ka rawn mail mai dawn che nia, a ni leh phawt aw, kan thiannu hi a fel khawp mai, min hruai kual char char mai, a ti zui zat a. Awle, fimkhur hle ang che, ka ti a, phone chu a dah zui ta nghal a. Ka thianpa Bena nen kan inthen khan Vairama bibo tura thurawn min pek kha ka hre reng a, mahse ka rilru ka thlak thut a, Manipur lamah kalin Burma border ah kum khat ka awm a, chumi hnuah ID te neiin Burma ah ka lut chho a, naute nen engtin tin emawni inhlawhfa chawpin Rangoon khawpui ka lut ve ta daih a. Kum 20 chuang zet a liam ve ta reng mai. Ka van neihna a kal tluang ve hrim hrim a, lawngleng khalin hna ka thawk phawt a, ka fanu nen Burma ram rawn tlawh a zin vak te hruaiin luiah kan khawsa ber a, chumi hnuah lawngleng siam ei zawng Burma putar nen inhmelhriat lehin kan khawsa ho va, mahni chauh a awm a ni bawk a, fa angin min en a, kei lah in pa ang maiin ka en bawk a. Chhungkaw pangai tak kan din chho a, kum nga kal ta khan a lawngleng siamna hmun leh bungrua zawng zawng ka hnena hlan hnuah ngawr natna hmangin min boral san zui ta a ni. Kha putar sakhuana kha sum leh pai thawh chhuahna aiin a hlu lo zawk ti tlat tu nunah khan hmangaihna ril tak ka hmu thung si. Min hnehin nu leh pa hmangaihna hre map lova seilian ka tan chuan a hlu hle reng a ni. Fahra inah Seilianin tleirawl chauh kan in sipaiah ka inziak lut ve a, mahse kum tam pawh ka ṭan hmain hmeichhe pakhat ka phu hauh loh ka tawng ve hlauh mai a. Chu hmeichhia chu ka tana khuanu ruat, ka tan malsawmna leh kawng engkima mi ka an ve theihna tura ka lo ngaih chu ka hring nuna hun hlim awm loh ber leh ka nih tum ni thei lova min siamtu a lo ni ta zawk si a. Ka hmeichhe tawn chhungte chu thil ti thei el tiang an nih bakah Amah lo ngaizawng ve em em te chu Aizawl khawpui mai ni lo, Mizoram hmun hrang hranga eng kawng pawh a vawk lal len an lo ni si. Chutiang vel karah chuan chu nula nena kan inhmangaihna chu a inchar nghet tlat lawih si. Buaina, insual, inchal tauh engkim mai kan tawk malh malh reng a. Kei, tuma la ka tlawm ngai lo. Khawi hmunah pawh ni se hlauh nei ngai lo. Ka hma zawn a awm chu sut tlang tum tlat thin ka lo ni bawk nen. Chutiang buaina pawh chu ka su ve hmiah hmiah a. Sipai atanga tlanbo ka ngaih phah ta hial reng a. Chu chuan buaina a ti tawp chuang lo va, buaina a ti pun lun zawk mah emaw tih turin kan karah fa hial a lo piang a, chutah tual thahin a zui a, kei ka ram atanga tlan chhiat ka ngaih phah bawk a. Ka nun chiri tak leh buai nuaih mai kha kum 20 liam hnuah pawh hriat chhuah chang ka nei thin a. Hlimna hi ka ta ve tur a ni lo a nia nge tih tur khawp hialin buaina leh harsatna ten min chim a, min bawh bet a. Chumi atanga ka tal chhuah theihna awm chhun, ka ram chhuahsana ka hun hman chhoh takah erawh hlimna ka tawng chho ve ta bek bek a. Ka fanu chu ka neih chhun leh ka hlimna ka engkim a ni chiang khawp mai. Kha hun thim tak ka hman chhoh te min theihnghilh tirtu leh ka nuna hlimna nasa tak min thlen saktu a ni chho ve mek zel a. Kan ram atanga ka tlanbona kawng bum boh taka naupang rilṭam tui hal ka enkawl chho a, tui lian mar put mai a zuan thlak chak zek zek a ka beidawnna te zawng zawng pawh kha ka theihnghilh chho ve mek zel zawng a ni e. University a kal ve ṭan a, Mizoram zin min dil fo ṭhin a, ka remti ngai lo va. Kum 20 a tlin lawmna atan min dil leh takah chuan ui tak chungin ka fanu ka ngam ta lo. Ka hmuh phak lova awm ka phal ngai loh kha. Ka hmelma te tual lenna hmun ni si, ka pian leh ka seilenna hmunah ka tir liam ta chu a ni a, ngai a ngam lo duh hle mai. Amah chauh ni lo, a kawl thiannu Nana-i la hruai zui leh nghal. Mahse, internet lama thian chhar Becky a tih maiin a lo dawng sawng a. Nula pangai tak ni ngeiin ka hria. Chu chuan ka ngaihtuahna pawh a tihziawm phah ve nghe nghe. Kan inbiak hnuhnun ber atanga nili hnuah pawh a call ka dawn tak loah chuan call tumin ka try ta ngat ngat a. Mahse busy a tih loh leh switch off a inti ta fo mai. Ka ngaih a ngam zan ta lo. Nilenga biak ka tum pawh ka hlawhchham tak avangin ka awm hle hle thei tawh lo a ni ber mai. Tlai dar ruk velah beidawng taka ka awm laina message ka dawng ta hlawl mai a, ka phone a chiang lo, min ngaihtuah suh tih zawng a ni thung. Rilru nuam lo deuhin ka mu a, ka muhil tlem kher mai. Ka rilru ah thil ni lo lo a lo luh zut zut vang a ni ber mai. Tuk dang ang bawkin zingah thovin kilometre li zet ka tlan hnuah ka inbual fai a, thingpui in pahin Mizoram News Group ah lutin Mizoram chanchin ka chhiar pah a, Tuikuk Autonomous District pek an nih vanga buaina chuan ziahawm lam a pan thei meuh lo a nih hmel. Chutiang boruak hlir chuan group chu a luah khat a ni ber. Chutiang vel thlira ka enkualna lamah chuan ruang chhar tih thu leh picture ka hmu chu ka tho zawk a ni ber. Chu ruang an chhar chu ka fanu kalpui nanai ruang ngei mai a ni a, saruak vek a awmin hotel ah chhar a nih thu leh kawl lam mi a nih thu te, amah hriat chian a nih loh thu leh a ruang postmortem a riang vai thlan mual a phum tur a nih thu te ka hmu a, ka bing nghal chum chum mai. An post na pawh ni hnih zet a liam tawh leh nghal. Phone ka la vat a, ka fanu biak tumin ka try nghal a, mahse nimin ang tho khan switch off a inti leh tlat a, ka awm hle hle thei ta hauh lo. Nanai chhungte biak pawh dan ka hre bawk si lo, Rangoon lam mi an ni bawk si lo, ka buai kher mai. Ka lo kal tir kher kher a ni, ka ti chhuak tuar a. Chutia rilru buai taka ka awm lai chuan hriat chhuah zawk ka nei. Email ka check nghal vat a, darkar riat kal ta ka fanu mail min lo thawn leh ni hnih liam ta min lo thawnna a lo awm a, ka hawng chu ka phu zawk mai. Pa, min tanpui teh tih zawng hi a lo ni a, ka sa zak mai. Eng harsatna nge a tawh a, mail min thawn thei tho siin min phone thei si lo chu enge chhan ni ang? Ka buai map map hle mai. Mail pakhat zawk chu ka hawng leh a. Nanai leh hmeichhe pakhat nen an pathum thlalak a lo ni. Chu nu chu baby an tih kha nih ngei ka ring. Engmah ka sawi thei lo. Ka bag ka la lawk a. Thawmhnaw hak thlak pahnih vel leh passport ka hnawh lut mawlh mawlh a. Travel agencies lam ka phone nghal a. India ram zinna ticket ka tihfel tir ta nghal a. Mizoram boruak chu a vawt tan tawh hle. November thla chawhnu lam a ni bawk a, khawlaiah Christmas lam hawi thil chawimawi leh eng ilo a eng ter tuar mai. Kum 20 zet ka pil bo san hnua ka kir leh na a ni a, engkim a lo danglam vek ni berin ka hria. Ka tlan bo lai khan pacher lam, thahrui ngah tawk vel, pasang ve tak chauh kha ka ni a. Ka hmel pawh a la naupan hmel hle. Tunah chuan ka hmel a chal ve tawhin hna ka thawk nasa bawk a, ka pumrua lianin ka lang danglam ve tawh hle. Khabe hmul leh hmui hmul ka zuah buk avangin min hrechiang fe tu tan lo chuan hriat mai chu ka harsa ve khawp ang le. Tlangval, Mahni deuh a ruang an chharna hotel kha i hre mial em? tiin ka chuanna taxi khalh tu pa chu ka zawt ta phawng a. Engtik a mi nge? a lo ti mai a. Ni hnih vel liam ta mi kha ka ti a. A ngawi vang vang a. Khaw chhak lam nula ruang an chhar kha maw ni lei sawi le? a ti a. A ni ngei ang ka lo ti vat a. Anih chuan hotel Royal anih chu i kal duh em ni? Nui deuh suk chung chuan min ti a. Nia, kal ka duh deuh va. Enge, i nui va zat hmel ve, ka ti a. Ah, sawi tawp maiah chuan he hotel ah kher hi chuan thlen a chak awm vak loh. Aizawl khawpui hotel tawp ber a niang chu. Mahse i duh tlat chuan le, a ti a. Engti zawng a tawp nge, ka ti leh hram a. Nawmsip bawlna hmun a ni ber mai. A neitupa lah hi eng emaw ni chek ni. Sorkar hian an ngam lo a ni ber mai, a ti leh mai a. Chu, dan chunga leng an awm tihna a ni maw? Mizorama ka awm lohna hi kum 20 chuang ta, engmah hriat ka nei ta lo a ni e, ka ti a. Dawt var ka sawi hlak a. Nia, NGO te pawh hian an han buaipui thin tak nain an ngam meuh lo a ni. Kan nu leh pa te hun lai NGO ang khan ni ta lo a ni ber mai, a ti leh mai a. Eng emaw zawh ka tum leh zuau nangin ka ngawi leh ta zawk a. Ka pu, Hotel Royal ah chuan mi ka drop dawn che, rei deuh hnuah chuan a rawn ti leh a. A, ngai lo mai rawh se. I sawi tui hnai lo emai, Ben Ben coffee shop te kha la awm em le? ka ti a. Awm tawh lo ve, Ben Ben coffee shop kha Ben Ben bar ah an thlak daih alawm. I hre hmanlai hle mai, nui chung chuan min ti a. Nia, ka hriat laia thil awm ka sawi ve mai mai a nih chu. A neitupa kha ka hmel hriat a nia, hotel pan lovin ka pan zawk mai ang, ka ti a. A finthlak zawk ang, Pa Bena chu pa fel deuh mai a nia, Aizawl thalai rual hian an ngaina vek a nia. Ani pawh dan ngam loh ve tho a ni nangin ngaina ta hlawh ve khawp mai. Mahse, a pawisawi hi a hlawm viau thung, a ti a. Khua thim thut thut tawh tihah Aizawl khawpui kan lut a, a lo danglam nasa tawh hle. Kawng engkimah an hrang ve nasa hle a ni tih pawh mita hmuhin a hriat ve theih hle. Minute 20 vel zet kan tlan leh hnuah taxi chu a kawi a, Ben Ben Bar tih lian zeta intar kulh kawtah chuan a ding ta a. Kan thleng ta e, driver chuan a ti a. Chuan man te kan inpek fel hnuah kan invai liam a. Kum 20 zet ka hmuh tawh loh ka thianpa hmeltha zet mai hmuh tum chuan chu hlimhlawp bawlna in lian zet kawngka lam chu ka pan ta a. Entry pass i nei em? Min lo tih chuan nei hauh lo mai, chutiang a ngaihthu ka hre hleinem, ka ti a. Aizawl khawpui ai khawsa ngai lo em ni? tiin chik zetin min thlek a. Ka zin bag lian vak lo ka khai chu uluk zet hian a en bawk a. Min en leh lai chuan ka lo kiai suk a. Hei Aizawl ka lo lut ve chauh a ni e, ka lo ti a. I bag ah khan enge awm? Bung zet chuan a ti a. Ka thawmhnaw ka ti ngawt a. Metal detector chu a rawn lek chhuak a, an hrut kual thuak thuak a. Pawisa i nei em? a ti leh a. Engzat? ka lo ti vat a. Cheng sangkhat a tih chuan a va to awm ve ka lo ti a. A to i tih chuan kan ep chiah sawn intur zawrhna dang a awm alawm, pan mai la. A hrim hrimin hetah hi chuan hotel angin a thlen ngawt theih lo ania aw, a ti hmurh hmurh a. Kei hi fit ruk leh inches hnih ka ni a, kg 90 chung lam ka ni bawk. Ka hma ding nen chuan kan inchen tawk viau nangin kei aiin a rit chiang khawp thung ang. A hrawl ve hreih hrawih hle. Rei tawk in en zam tum ang hrima kan in en hnuah chuan, A nih leh le, he bar ah ngei hian in tur ka duh sia lawm le, ka ti a. A kiai suk a, a kut chum zet chu a rawn dawh a. Ka wallet atang chuan cheng sangkhat chu ka phawrh a, ka hlan a. Rang zetin a ipa a ak bo nghal hmak a, kawngka chu min hawn sak zui ta a. Bar chhung chu a lo thim deuh khup a, music an play ruai ruai a, tleirawl kum 18 leh a chung lam an lo zi suau suau hlawm bawk a, hei hi kan Zoram thalaite nun a ni tawh si a ni maw? Coffee kan in karh karh na thinah khan zu leh sa zalen takin an khawih ta a ni a. Kum sawma ral leh meuh chuan kan va che dawn vele ka ti rilru a. Tuman min ngaihsak lo, mak ti hmela min en an awm bawk hek lo. Bar dawhkan lam pan ta lo chuan gallery ang rengan siam inchung lam pan chuan ka kal ta zawk a. Dawhkan fal deuh awm chu ka pan ding nalh a. Ka thu fel hman chauh tihah tuai nge pa til tih pawh hriat hran thei loh khawp a danglam. Uniform ha hian min rawn dinchilh nghal vat a. Engei lam ang? a rawn ti a. Tuisik ka duh phawt ka ti bung nghut a. I thu alawm le tih pahin a kalsawn leh nghal a. He bar neitupa hi ka hmu duh. Hetah awm em? A tui rawn dah lai chu rum zeta melh pah chuan ka lo ti a. A meng phawk nasa mai. Eh, a awm lo maithei, ka hre lo, a ti bah niai a. Hre rawh, va ko nghal rawh. I rawn ko lo a nih chuan keimah a office chhungah ka lut mai ang, ka ti zui leh nghal a. Rang zet chuan a kalsawn nghal a, piah deuha mi pahnih ding te chu a va bek bawr zui nghal a. Chu mite chuan min rawn melh zak zak bawk a. Chu waiter chu a kalsawn a, mi pahnih pawh chu ka lam panin an rawn phei zui nghal bawk a. Ngaihsak awm lo deuh chuan ka tuisik in lai chu ka in a. Engvangin nge kan pu chu i hmuh duh chhan? Awsin lawi rut hian a rawn ti a. Min hmuh duh ve dawn avangin ka lo ti sam et a. Buaina siam i va chak awm ve, pakhat zawk chuan a rawn ti ve hmuk a. A nipte chhung lam chuan zen dun ran bawk a. Buaina siam ka chak tih tunge sawi? In pu hmuh ka duh thu ka sawi mai a ni. Ka ti ve hmak a, ka zin bag chu dawhkanah ka dah chho a, zipper chu ka hawng a, an tawlh hnung deuh hrat a. Ngawi lawk teh u, ka aw hriat hran fo tawh hnu chuan a lo ti a, chung tlangval pahnih pawh chu an inthlah dul nghal a. Bena chu a thavin a lo upa ve hmel tawh hle, hmana tlangval dawlh dang ve tak kha a lo sen suah tawh a. Tarmit a bun vang bawk. Min en ha mai a, min hre lo tih a hmel atang chuan ka hre mai. Inchhung chu a eng teh chiam lo bawk nen. Bena chu palian ve tak tak pathum hian an rawn zui bawk a, kawng dawm a ding poh lah chung chuan, Ka pu, enge puih theihna che ka neih? Enge min hmui duh chhan? Thu nei aw hmel zet hian a rawn ti a, ka ding a, an che deuh suau a. Ka nui a, Benji, i duh lova kir tawh ve, ka ti ta a. Bena zet zawng a lo hausa tawh hle mai. AC room-ah thutna nuam zet mai leh room zau nuam tak maiah khawthlang lam sumdawng hausa room ang maia changkang leh nuamah a duh duh a lam zet zet a ni tawh ber mai. A office bangah chuan ka nupui nen kan pathuma kan thlalak a lo la tar ve vang a, a hmelah chuan hlimna leh mak tihna in a khat a ni ber mai. Min en a, a nui vur vur a, a lawm ve tak zetin ka hria. Engei rawn lan teh nawlh a, Nose ni nge chanchin, a nula ve tawng chu maw? a ti ta hlawl a. Chu chu a lawm helai ka rawn lanna chhan tiin ka harsatna chu ka hrilh ta mawlh mawlh a. Denzila hotel an chhar kha Nose ni thiannu maw? Thianpa, buaina ah in hnuk lut leh ngei dawn a nih chu. He mihring hi a la danglam lo tak zet a nia, a nupui hual i neih sak a, a unau pai thah sak bawk a, a ngaidam hauh lovang che, hlauhthawn hmel zet chuan a ti a. Ka hria lawm, mahse ka fanu chanchin hre lovin ka bibo reng dawn em ni? He buainaah hian i tel ve ka duh hauh lo, mahse thil pakhat chiah min tihsak erawh ka beisei. He nula hi a awmna min zawn hmuh sak la, a bak chu ka kutah dah vek rawh, ka ti zawi sap a. Ka phone a baby thlalak chu ka entir nghal a. Zoram mawi maw, kan dawr hri ka lawm a nih, zantin a rawn kal thin a, tun hnai hi a reh viau mai, mahse ka nauten an hre ngei ang a awmna chin, a ti a. I naute inrawlh tir emaw midang tu pawh inrawlh tir ka duh hauh lo, he nula chanchin khawiah nge khawsak a? Enge tih thin? Engtin nge ka fanu te chulai hmuna hruai theihna chhan ka hre duh mai a ni, ka ti a, a ngawi vang vang a. I fimkhur hle chu ngai ang, Denzil hian beng za nei an ti thin a nia. Mahse, thianpa, he nula leh Denzil a inkaihhnawih theihna chhan tur ka hre vak lo. Nula leh zu duh satliah ve mai a ni, a ti nuah nuah a, a hmelah min ngaihtuah hle tih a hriat theih. Engpawh ni se, hotel ah ka thleng ang a, he nula chanchin hi hriat chin hunah min hrilh vat dawn nia, ka ti a. Awle, mahse ka hotel ah thleng ang che, room number 201 ah i thleng mai dawn nia. Engemaw changa ka hman thin room a nia, a ti vat a. Hotel hial i lo nei tawh maw? Kan ti leh he haw a, nui suk chung chuan, Lian vak lo chu nei ve e, ka nupui hminga ka nei a nia, a ti sam et a. A drawer atangin phone leh automatic pistol a rawn phawrh a, Heng hi kawl phawt teh, a ti zui nghal a. Bena Hotel chu Aizawl Plaza tih a lo ni a, ropui em em lo mah se a changkang ru ve viau thung. Ka room luah phei chu nuam ve tak a ni nghe nghe. Denzila chanchin ka hriat theih ang ang chu internet lam atangin ka search nghal char char a, hmun eng emaw zatah hotel, pub leh a dangte a lo nei a. Aizawl, Lunglei, Champhai leh Kolasib lam thlengin a lo inzar pharh nasa tawh mai. A nupui a nutrapa Minister ni mek a awm bawk a, chumi kaltlang chuan thil engkim a ti thei ngei ang le. Tunah bar ah rawn phei nghal rawh, baby chu rawn kal e, tiin Bena chuan min rawn bia a. Zan dar sawm a pel hret tawh a, Ka insiam sawk sawk a, hotel kawta taxi ah chuangin Ben Ben bar lam chu ka pan ta vang vang a. Baby chu ka tum angin ka hmu ta hauh lo, nula satliah ve mai mai turah ka ngai a, a lo ni aw zawng lo. Nula upa lam tawh kum 30 vel tur, hmelchhe lo tak leh pian thiam zet mai a lo ni a. Thlalak aiin a lang upa zawk a, mahse hai rual loin thlalak a mi ngei chu a ni tih a hriat thung. Kan pahnih chauhin dawhkan fal deuhah chuan kan inhmachhawn ran a. KS ka ni lo a nia aw, vin deuh hlak chuan a ti a. I ni ka ti reng reng lo, KS kawm duh hmel ka pu em ni? Nui chung chuan ka ti ve mai a. Anih chuan enge min biak duhna i neih? a ti a. Englo a nia, i tanpuina ka mamawh a, ka ti te te a. Nur deuh nang nang chung chuan, Pawisa i nei a mi? a ti ta daih a. Aw, i duh zat zat a ni mai, ka ti a. Zu saw la, a ti teh daih a. Waiter ka hui zauh a. Anih min tanpui chu i hreh lovang tiraw? ka ti zui nghal zat a. Eng kawngah nge? a ti ve leh mai a. Hei hi ka zawng a, tiin ka fanu thlalak chu a hmaah ka nawr phei a. Waiter zu rawn dah chu a thli nghal zat bawk a. Nur deuh nang nang chung chuan, No se ni maw? Myanmar ah haw tawh ni lawm ni? JK an ka thlah tawh tih si, a ti ta reuh a. Tunge JK chu? ka ti nghal vat a. Zu a in zo chu a ner nawng nawng a. Nang tunge i nih? a ti ta daih a. Ka insum zo lo deuh kher mai. Hetiang hian em ni kan Mizo nula te hi an lo nikhua lo zawh tak ka ti rilru hial a. Enteh, Mami, ka ti chauh a. Mami ka ni lo, Baby ka nia, a lo ti vat a. Aw, engpawh ni se, Baby, i duh zat zat pawisa ka pe ang che. JK chu tunge? ka ti bul hmak a. Ka bialpa thin, a ti sam et a. A awmna i hria em? ka ti leh vat a. Aw, Kolasib khua, a ti ta daih a. Tunah khawiah nge awm? tia ka zawh chuan, An khua a niang chu, a ti sam et a. Pawisa chu a la ti zui a. Ka pe ang che, JK awmnaah min hruai la, ka ti vat a. A nui hak hak a, Ka peih teuh lo mai, a ti ta daih a. Enteh, Bui, he thlalak ami ka fanu a ni a, nili vel kal ta atang khan a chanchin ka hre ta lo va. Ka hnen atanga chhuahpui a thiannu ruang chhar a ni bawk a, ram dang atangin amah ngaihven turin ka rawn kal vang vang a, nang hi a chanchin hre tu awm chhun i ni a, chuvang chuan i tanpuina ka dil mai che a ni. Changkhelh khawlh deuh chuan ka ti ta a, a mitmeng fiah zet chuan chiang zet hian min en a, a kiai sak a, Pa va nei hawt che ve, putar deuh turah ka lo ngai che sin, a ti duh chauh a, ka thinrim ka insum thei lo teuh kher mai. Hmeichhia ni lo se ka thal tawp tawh ngei ang, ka mang ang tak zet tawh si a. Awle, ka kalpui ang che. Mahse, a ti ta nge nge a. Enge mahse, ka ti zui vat a. Min mutpui tum duh ting suang che, a ti a. A no la bang chu a tlak pap a. A hrim hrimin police te ruai mai ta che, a ti zui leh zat a. A theih loh, zaninah kan kal nghal ang, ka ti a. Kan piah deuh a min lo mit mei rengtu Bena chu ka signal zauh a. Rang takin a bula ding chu a tir chhuak ta nghal a. Hetiang motor ah ka chuang peih teuh lo mai, ka motor in kal ang, a ti ta tlat pek a. Benan motor min hman tir a tum chu motor changkang tawk tak a nih vei nen. Eng motor nge i nei a? ka ti hu a. Saw, lo kal rawh. Ka motor ni lo kan hman chuan ek seka chuan min lo ring hlel palh ang, a ti zui nghal zat a. A sawina lam chu ka va en a, Jeep thar dum nalh deuh hi a lo ding vang a, a la thar zek zawk hle. Motor i khalh thiam a maw? ka ti zui kher a, a ding dat a. I khalh ang chu mawle, kei chu ka ruih tawh hi. Pawisa lam kan la sawi fel lo, a ti zui nghal zat a. Kan hlawhtlin phawt chuan i beisei ai tam aniang ka ti a, a ner sak a. Awle, mahse hlawhtling lo pawh ni ila ka hlawh tur a ngai reng thung ang. Ka hun ka khawh ral nasa dawn ropui si, a ti a. He nula hian ka fanu ka hloh hi engah mah ngai lo ni berin ka hria. Sum a hmuh na nih phawt chuan engmah ti hreh hauh lo vang. Ka fanu bona leh nanai thihna ah pawh a inhnam hnawih ka ring ta telh telh a. Keiman ka khalh hmasa zawk ang. Motor i khalh thiam ka ring leh chiah lo. Thih ka la inpeih lo te a nia, nui chung chuan a ti a. Motor ah chuan kan lawn a, cigarette a tankai leh te te a. Motor engine a ti nung a, accelerator a pump hak hak a, ramhuai speed in tlan ang aw a ti zui a, chak zet chuan a tlan chhuak zui ta nghal a, motor khalh lah chu a thiam phian leh nghal. Engtin nge ka fanu leh i bialpa chu an inhriat reng reng? ka ti a, ka bialpa ka ti lo, ka bialpa thin ka tih kha, keimah nen ka inhmelhriat tir mawle. JK chu mi rinawm tak a ni. Nula lamah a sih hnip deuh tih mai loh chu ruihhlo a duh hle bawk a tih zawm zat a. Chuan baby te kha haw turin ka thlah dawn a ti a. Mak ka tih chu baby in haw duh thu a sawi hun leh JK an haw tura sawi hun inang lo kha a ni. Mahse i chah nasa niin a sawi thung a ti nghal zung zung a. A tlan chakin a titi zat zat bawk si a, ka hlau deuh lek lek a. Anih JK chuan engvanga thlah tum ve ngawt nge nih? Nanai thih thu te kha i hre ve reng reng em? ka ti a. Hria e, khami ni khan ka nuam sam lo deuh a, ka chhuak peih lo va. JK kha hruai kual turin ka sawm a, tichuan an inhruai kual ta ka ngai. Chuan zingah min rawn phone a, Nauseni te a thlah tur thu a rawn sawi a, tlai lamah Nanai thih thu ka hre zui nghal a. Ka inham buai tel theih dawn avangin ka inrawlh duh ta lo va. Mahse JK chu Nanai chungchang ka zawt a. Zanah Nani leh Nauseni an inhnial thu leh Nanai inhaw ve duh loh thu te a sawi a, a bak engmah hre bik lo, a ti a. Nanai leh Nauseni chu an inhnial hauh lo vang, ka lo ti vat a. Tak tak maw? Kei pawh ka ring chiah lo. Kan inzui ho lai pawh khan pakhat zawk zawk in ti ang an tih chu ni a stop zel. An inngaiin an inkawm ngeih hmel ka ti, a ti a. Anih, JK chu ka la sip lam mi ti si. Nauseni te hruai tur ei tih theih chhan kha ka hrethiam lo, ka ti leh hram a. Aizawlah hian a rawn kal reng reng alawm, Pu Denzila hnuai hnathawk a nia, a ti ta a. Ka rin dan ruk chu a dik hmel ta hle mai. Anih chuan Kolasib a Denzila bar a hnathawk tihna em ni? Ka ti leh hram a. Ka hmel chik tak a entu awm se chuan an rap zawk hial mai thei. Denzila hming ka hriat ruala ka fanu chunga kut a lo thlak vel tur ka ngaihtuah a, ka thinrim tak zet a ni. Aw, ni deuh mai. Bar manager in a awm thin a. Mahse ruihhlo a khawih nasat avangin manager hna midang a pe a, ani chu a hnuai zawkah a awm ta a ni. A thin pawh rim ve khawp nghe nghe, a ti a. Kan tlan chakin kawng a tha bawk a, motor a khalh thiam viau bawk. Motor dang kan tlan pel pur pur a ni ber mai. Kan titi thu khawchang chu ka ngaihtuah a, ka inseh ruh nasa hle bawk. Khang hun zawngah khan he mihring vang hian ka nih tur ang ka ni tawh lo va, tunah ka fanu chungah leh zel a la che zui a nih vaih chuan ka ngawi mai mai hauh lo vang. A thi emaw, a dam emaw pawh ni se ka theih tawpin a chungah ka che ang, ka ti rilru a. Sairang kan thleng a, dawr inhawng la awm kawtah chuan a ding a, a lut bo vang vang a. A rawn chhuak leh chuan ei tur eng emaw a rawn khai bawr chhuak teuh va, Min rul leh mai dawn nia, motor i khalh thiam em? a rawn ti ham ham a. Thiam ve thin kha mawle, ka ti sam et a. Ka hmanhmawhin ka helhhawlh tehlul nen he nula hian min ngaihsak lo a ni ber mai. Anih chuan khalh rawh, tlan chak vakin awmzia awm lo. JK lah a mu daih tawh ang, a ti a. Kan thutna kan inthlak zui a, motor ka ti nung a, kan tlan chhuak zui leh ta nghal a. A ti ti a, a zai a. A ri barh barh reng a, a hnu rei vak lovah a mu thlu ta lak lak a. Kei rilru bing chu ka awm nen a mu thlu chu ka thaw huai thung. A muhil ta bawk a, motor chu chak mang khengin ka tlan tir ta pur pur a. Ka rilruah thil chhe ber a lo lut thin a, ka fanu chu eng dinhmunah chiah nge a din anga, engtin nge a awm ang? Tanpui a ngaih thu min rawn thawn thei hram a ni a, engtiang taka tanpui ngai nge a nih ang? Mizoram a zin chak ngawih ngawih a, a thian tha ber nen an zin a, an hlim tehlul nen engtin nge zawng hmaisena chuan a lo hriat chhuah a, a hlimna a lo tih tawp sak a, a thiannu hial a lo thah sak chu ni. Ka thinrim chu ka sen awp awp thei hial a. Hmela, engpawh tawk se i nunna ka zuah hauh lovang, ka ti chhuak sup a.